hei tuna hian mau toi khe tur ma khe tur lo in la khol ani hi uru ala khela che in su sin to a khela yang khir lo ba arem ko ko mun na te be kon hom khop mai a tui lo thelo ni hei tuna kan mu hi ICR ania ICR diktak Aisen nen chuan hei chuan hei kamakal khu urwata ania urwata neng khuan aramri luya chakai chitin zan in hun kan mang le dona kan hun man dan video sang sang kan chakai man lai velte le video mu nam sang sang kha tuntuma chuan kan khir ho lenga video hi mu nam in ti zong te ni chuan milo like sakin comment te ka milo nu chia sak ve ta ula hei kan chia tan dona urwata hian hian tui ati huwa hemi kan buden jipa han hian buwa phul tui ati huwa chu tilai chakli vela hian hei tilai vela hian I fear an du mel ema chu wangin tilai hian uro ta hian achianga zana I fear in alo bo mangem kan khir honga chuan hei the do ni dunga tilai hian ada chuan kan sui thang tilai thang loka khuan mau mun aoma mau tuai te kan langa hei tuna hian mau toi khe tur ma khe tur lo in la khol ani hi mau tuai hi alien hom khop mai ei kan ke ma sabara hei kan vai paden dona changin kan theo dona na ro chu aram mania atam tur ka atam tur ro chu awang he me he yen kan som bola na inna atam du ro intam dona lui luang ri hi ring do ka kai po hi ka tong ring thai che lo in ka he alien le me mau toi chu alien khop mai kan leman an do sak ke hian azang kai ve do chu vai no do ke mai do ani uru ala khela che in su sin to a khela yang khir lo ba arem ko ko mun na te be kon hom khop mai khohi athatura kan ringa he amaro chu aro local na ma hian khohi dur rio me he sur lo kera chu ngai khop la
đàn sang tổ khúc này cái chuyện như à zong cho thì à tùy em mày thì nấu tổ em mày mau tuai ti zong hi kan mu to chuan ti lai vela hian kan en le thuak ang zanin tlai te chu zan ria tui takin le ram chua kha ta tun lai chu video pok kalo nei hlei thelo ni a nya chan kan ti chuan ni khuwa a thalo em a chu wangin in bai se angin video kalo da hlei theilawa ta han viewers le subscriber ta kha milo re thiam ta ula chuan hei fawang te po alo her chuanga ram kan la chuak don chawni pathian in damna christiana tha min pe te ni chuan video munam tak tak kha he channel a hian kalo da thin dona chu wangin hei channel hi mithari ni chuan milo subscribe sak be ula no subscribe lo ni chuan in chan dui don tin kha ni maya o milo subscribe sak be nge do ni o hei kan chia thazela tilai mau tuai hi kan la don kan ti to kha uro ta hian tilai bel mi hi lo khe be mek bok ani mi hi sang do pani ke ai sang khan lo tlan to hei pani lo tlan sang to khop mai tilai pani hi tlan sang view to ma sela tiang atlan sang hi a hang ve a mau tuai hi chu wangin atui don ema kamit ala a chu wangin kan la ve anga chuan adang pok anu tilang zel don yo len manga sangaman lai vel len den vel mo len den vel kha in en chak ti ka ria kalau ti chuak thei ri lo ni a va sang ru ve chuan a lo ti chua tho chu ko tum dona len den ti vel kha chu hun bi hi anei lem lawa len den ti vel chuan chu wangin a fur thalin an denga in tu thu sam ka puitlin nge thei ke in bai sai ani oro kon lui ani atuna kan omna hi ahnar lama hian kan chia chhola dona hei alui kor hi lui kor dam deuh khani a ka soi tak khan hei mase sul nu mu tur oma mishing sul nu kan ma hian mi pan hi nan chit ve to chuan ke ni ngan chit ve le don ni a avoi ni na tan an omangem om lo ngem chakai chit chuan tu ma la chit ve lo na a hian chit ila an om chuan an ngama man an nuam big em a mase man zo ti hiom theilawa chu wangin chumi bai sei na nen chuan hei an kal to ti hrang mai la kan kal vele ni a uro tanen tila hi orokon ani a orokon lui nara hian thui fe kan chia chhole to a chuan tila hi kan lo chu khlak na aram ri lui kha ni be thunga tuna hian aram ri lui na orokon lui alo fin na kan om mek a chuan tlaidar nga le chan ve ari to mau tuai te kan khe khlak pa wang khan kan tlai dewa ril tram dewa hei chang te kan ai phodon ni chang te kan kena chang te kan ai phodanga chuan hemi among lama khuan kan chia thale zelang chang kan ai zo hian thang lama khuan kan chia thalenga kan thong tu tilang kan chhojok don hemi lui hnara hian ahnar lama hian tlemin tu luang tlem deuh zela chu wangin ahnar lama zel hian kan chia chawa among lama chuan kan chia to don lo ni mel tilai kan mu hi vuak dup atia uro ta hian vuak dup ania chuan hemi amu hi an kang thin atia chome mang thin ni mo chome tui tak ani chu hei tuna kan kalna lui hi sedai lui peng ani
chuan tilai thang khuan mun zol nuam deuh a awma tilai chuan kan phur te pawh kan dah tuanghal mai tur thing te pawh kan phom khaw to boka chuan ti hian kan chia thla zelanga mei te kan tua dawn ani tuna chuan hei mei te pawh kan nun toa tilai hian mau tuai a hem dawn ani mau tuai hem te pawh zanin chu hei kan ei dawna mau tuai vai paden nen kan phur kho bang le chuan tilai hian hei pathum hi ka chan le dawna chonga hian kan deng chip le dawna chu wangin ka chan lian ani hei pero te chan khangai san lawa to ka view tong ka sorei to a chung lampang an thlir thla ve le lo kang to ka view ni hu no pil dei lo mo ti ka do na to hui thla view ang amau hi duai na saya ka no pil ta dei a phui tha dawang chu tui don tui lo thelo ni mau tuai mau mga vai pa den mau tuai vai pa den tui don khop mai chuan tilai hian hei rampam kan hme don boka tui don khop mai kan ei le trau to mai ang chu rama chuan chome vak po hi amlo ma sela ram bo ruak ani wang te po ninga cho hi ai ve trau thei ni Đây cái này có đúng không? Đâu phải đâu. Kan ai puar nel bukat ber kan ai puar nel boka hei rama chuan chome ombak lo ma sela ai thei viu ni tunlai chu ka choi tui lo riu mai ti ho hian rama hian cho han ai ve ula in ai ve thewin kan ringa keini po hei dul mul te po akhat phar mai lom rampam le mau tuai mau chong nge ya vai pa den kan han ai zat khazong choka hian alu zung mai ni kan cho vai khat bar po lian ve khop mai chuan hei uro te hian saidu te nei venga han comment velok sela thang thế lại thì căn chấu nó tụt khăn nhà ram lì lì cái tại hiện căn sổ chấu ngay lại thui đầu tiên hiện nó còn lì in nó qua nó còn lì khá căn chia vàng khan nó còn lì căn vel chấu tar tar phô tăng chuan căn chia top nó trên tăng căn lết thay lên ram lì lì căn họ chấu phải căn vel chấu phải đó na chuan dân này hiện này cái sợi tóc khan như dàn mà xả lúc
mi pani chagai chitin an kal vea mun danga chidonin midang ayo donen chagai chidang an vezel pok sinen helai muni kan ding vedo tho bok sia kan kal ania helai sedai luya hian kan chia na khan kan la vel chawa choi ma khan ni le ko la hian mai ro tu ye tam em mai herina pakhat mà kan hulu ni kan le thale to chaw kan e khama tuna hian he zia kan ang zume ka zia kan zu zo hian zoi muang kan chunga tuna hian daria da pel to duai chor kan tlai do lek do min cho kan te mai ro chu kan ma lo ka ni zan ma sa lo ka ka se ta kan khana velan wangin ai tlai do lek ka vel te po kha fu ve thui kan din wangin tun hun a hian ne kan na vel cholo nia kan vel chonga kan chakai man lai te nam lo lang ze langa ei zial te kan du a oh hey tuna kan mu hi ai fiar ania ai fiar diktak ai sen nen chuan hei an mel te po hi adang ve dewa chuan hei an bok te po hi hei zoom em a chuan hei a thap em mai bok sia an chep na em ani chuan hei ai fiar kan ti ge ni chuan ai fiar la ai sen chu hei ai hiat lemin an te de uzoka chuan tuna kan lo khuang ti lai khuan ai sen kan man to bok o chiang zokin kan lo ti langa ente mai ti aram lawa anh bắt chụp hiện về để bắt uống một rồi kia cuốn chụp hiện về khóc mày liền ăn rồi mau tôi lặng nào sekarang man kurang bangkok mai aleh tila hian man mo alu dos ko hian chi hết rồi ram lồng vét rồi ra hian ai bom lia man thei don em man thei tai la athau ngem thau ta se la atueng em tui ta se la kan ai chau ngem hey man ta chị anh ấy lo alian khop